wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Kan nu na hreom na le Natna kan to chang hian zona tam tak kan nei thina engting emin hmangai tu Pathian hian heng thil zong zong hi kan chunga a thlena phal theile ti in kan ngai tu thin ke ngei po mi tam takin har sanna an to te min ron thil ve thina an chunga Pathian in har sanna thlen tira phal chan te min zot fo thin he video hian a tumber chu kan nu na thil thleng tam tak te hi Pathian in chan nei veka a thlen tira ni ti hriat tira hriat thiam na le fiana in lo nei theinan ka thei topin ka ron soi fia ve don ani kan zawai mai hian ril runat na le hreom na tam tak kan tuar vek toin ka ring chu kan torna te wang chon Pathian kan rin na le ama ne na kan in lai chin na zona tam tak kan nei pha fo thin amai ro chu torna ruama po be sei na nget tak kan nei theya Pathian ne na in lai chin na thatak kan nei thei bokani kan torna anat ema wain Pathian ne na changin kan bota ti na ni lova Pathian in min thunun na po ani vek heklo puitlin na kong kan zo nante har sana hne thei tura chakna kan lo nei thei nante Natna min pethina thil rap thak tak kan ton lai hian Pathian wanga tuar kan ni loti kan hriat a poimo em ani Genesis bung khat chang som ni paruka tin Pathian chuan keima ni ang kan an puin mi hring siamila tuifin ria sanga te chungleng sawa te rante ramsa te le lewak chi zong zong chunga te thu nei te se atia Pathian in mi hringa siam khan engkim chunga thu nei turin asiamani Pathian hian zalen taka du thlan theina min pe a robot te angme ti tur hrila piang ti thlap thlap tura duan kan nilo ama ne na in lai chi na nei tur po hian du thlan na min pek nge kha kan hmang tangkai theita ni ama kan thlana in lai chi na thatak kan nei hi Pathian in mi hring te min du dan ani kan tan hian thlamuan na te chak na te be sei na le hmangai na te hi a ui ngai lo ti kan hriat to kha ma se mi hring te zinga lungai na lo thleng lo ta se hlim na hlut zia kan hre thei don lova huat na om lo se hmangai na te po kan hre thiam ngai don lo ani chut yang zel chon thil thalo kan ton chia hian Pathian hne na tanga thil tha kan don thin te hlut zia kan hriat pha thin ani entir na pakhat kan soyange mandeu khan tlangwal pakhat hi ka zir tir thina mi hau satak chung kuan nia apian tira traina mamo zong zong nei ti theyani kumsom pariat an ye train amma asuma hailu na turle stock rang ranga invest turte ama mo na man turtein $13 sing khat lai apa te nan pe thina cholesterol nu chuan nung chang tha alo hlo tana party le zurui te chu ching chhota chutianga akho sak nu chuan apa chu ati lung oi lo wangin thlatin na pek thin chu achan ve ati niam saka ka hne na apa che dana wang chuan alung oi lo thu asoi na sa hlea azirna chuan ti cheve deu ma se a fel lem lo wangin apa chu fer lo ati hle mai apa chu ademin alaka alung oi lo hlea a hmangai lo ni te nan thina ani telin zuwa in na satel tela apa chu na poisa pek $10 sanga po chu la pe chun zom reng tho ma se anin lai chin na ero a che hle to vai kha chu alung oi lo thu min hril lain mi tam tak rim taka na thok thlakhata $1 sanga po lo chuak lo an tam zia ga hrila ani chon chu tiang lam zonga lo ngai to ngai lo thu in min chang ta $1 sing khat kha mu than to lu tu ka wangin $1 sanga hlut na mu thiam lawani adu na khan hlim lo na le lom lo na tam taka thlena ama sial wang ni lovin khai khin tur dang anei lo wangin lom na changa hrelowa adu zong le I zong a pianga nei thei thina wangin ama thunun na tura apa che dan kha a ho em apom thei lawani chutiang ril ro puda wang chuan Brazil lama hun rei lo te tan missionary na thoka kaldai turin ka hrila alo rem ti hlawa Brazil a chuna kalveta chu hmuna chon re theina le be ram hlutna vachar chuaga
tui in tur nei tur chuan tlang lon phot te ngaya re theina wanga ni khata chawai khat chaw eite nun te ava bel chianga chunga thil ton te chuan a thil nei tam zia le an lo hlut zia kha a hria chhuah tir ta Brazil atanga lo kir le hnu chuan apa chu trap chunga ko in anin kar cheto tak po chu asiam thale ta ni kan chan vo ve reng anga kan ngai te hian kan hlimna min chu sak fo thina nasa taka be ero chuan lomna chang min hriat tir thina ni achang chuan kan nuna thil thleng le kan thil na ya te lomna chang kan hriat theinan Pathian hian kan na ta phal thina kutle ke kan nei te zinga kan an har le thin te le hrisel na thatak kan nei te hi nga ya kan nei mai thina a hlu zia kan chut ngai lem lo chu wangin natna hreomna le torna te kho harna le beidon na thuk tak mang te poin Pathian in min zirtir du anei thina thil ho te mo kan ti lo hlu em si te kan hria chhuah theinan natna mang thina lomna chang kan hriat na chuan hlimna dik tak min nei tir thin mihring te hi robot ang kan ni lova du thlanna siam thei tura Pathian duan kan ni chu kan du thlanna chuan thil ti sual kan nei fowa ma se du thlanna dik siam tur chuan kan thil thlir dan adik apoimo em ani kan thlir na adika lomna chang kan hriat phot chuan kan thla amuanga kan hlimin be seina nen kan nung don ani natna le hreomna te Pathian in min pek chan kan hreto chu kan thil ton chu lo pom thiama lo mang tangkai turin tran kan lak apoimo mason na min thlen thei tur khopa om zeneya kan lo mana chulani mi then kha chuan enghel nei lova zalen taka nun an du thina chumi wang chuan an natna te an hmu kana an ngai sak lo lui thin ma se chu chuan hlimna min thlen chuang lo ti kan hriat apoimo kan nuna kan har satna te hi pumpel kan tuma kan tlan san tampo le nakina minti boy tur thil kan nga ti na ni mai minti na turin kan ti khotlai mai maya alan chua huna om le nge thin naupang kholaya chua pui ngai lo ten tlang hrileng an lama em an tak saral do tu alo chak lo thina ram taka en kolte ve thung chuan tak saral do tu chak takan nei thin ang hian keini pon kan natna te kan hriata kan paltlang tampo le a aya na po lo thleng se kan do hne thei don ani natna hian kan ril ru har san na om te hne turin min tran pui thei ani kan hmu lok thei lo natna te hian chakna min pe a ral do hne thei turin chakna tha hrui kan nei pha thin ani kan hne na fiana lo thleng te hi puitlin na kong min zo tir tu atan kan lo man thiam chuan kan ta nan tangkai hle thin mi then kha chuan kan hun kal to thil lung chiat thlak tak kan ton te natna tam tak voinia kan nun la chak boi vek tu te po kan nei thin isaya bung somli pathum chang som pariat le som pakwa chuan manlai thila in ngat su tun ma thil khangai to su thil thar ka ti tur hi thlir zog ro alo thleng trep to e in mulom ni thalera kong ka sialanga ramrova chon lui pui ka luan tirang ti kan hmuwa kan hun kal to te wang kan natna te kan lungai na te hi ati dam na thok tu tur kan nilo Pathian in kong min sial sak don ti kan rin nga mangai kan natna te kan thei ngil thei nan kong hrang kan zo thina ma se engma hian om zia tak anei ngai lo chu vai min hne sak thei tu tur Pathian kuda kan in nga mai hi apoimo em ani mihring te hian thil ti thei lo anga kan ngai thale ramrawa tui luan tir thei khopa thil ti thei Pathian ania keini mihring te har sanna le natna dam thei to lo anga kan ngai hi ati dam theia ama ero chu Pathian rin na le du na chak tak kan ne ero atul hle ne ke mani mihring rama kan fel na te kan in rin tok na te hi chuan hun rei taka dai lova kan tlu chiat pui fo thin Pathian in nga na le ama kan rin na chuan kan nu na har sanna tam tak hi min la kian sak thin jok ani mitin hian du thlan theina kan nei veka mi fing chuan chu a du thlan na chu Pathian hne na a pelet le thina Pathian in a du dana min hruai theina turin
ahne na kanin pumpe ka chulani engki ma fel le sei selbo Pathian hne na kanin pumpek chuan kan tan fel takin ro relanga kan natna te chu minti dam sak don ani Pathian thu thiang hlim hi kan ke tan khon war ania wangin kan chiar hian be seina le huai sen na kan nei thina chu vai mang an lai po thlam wana min pe tu ani thin Pathian thu chon mun thima en na min pe a mang an line be seina ania har tharna kan lo chang thina ni kan natna le torna te hian min ti chak jok thei ti hi Pathian in min zirti ra duwa kan poma kan paltlang thei chuan chakna min pe tu ani kan hlotlin na tang hian engma kan zir chuak ngai lo kan hlo cham na hmuna thil thar kan zir jok thin ti kan hre reng tur ani lalpana thu mal som ro se